Brandon a hi tlangval senior ke tripi over to ni in bial nu fum fe tak anei thei bik lova nu pui anei miau lo awangin no chi zuar chi hrang mut pui thinin sum aseng na sa thei viau maya bial nu han nei turin a zeilo baka asak melin puak ati bik lova mei chia ngai sak viau ma se nulalamin an ngai sak lo awangin mei chia sum aseng le thin ani ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shra mangu nikhatsu rel mangin na thok turin achuaka rela chuan meiche pakhat sambuang hi mu in chunula chu it mel tak hian amel uire vela chunu po chuan poisak nei lo mel taka melin Brandon chuan apan hnai ngal vata chunula hnunga chuan dingin chunula ka chuan a in ring tok ve viau maya nakal lova tombo pui mai aril ruk lai chuan rel chu dingin nula chuan akal san daya Brandon chuan zong na sa viau ma sela muzo to lovin a mel a that lo mio wangin meichia a hip thei thlot lo ani ber mai an office chu thlengin thatakin a hna chu a thok mola Brandon hi mipat meichia na lama sang tak ani awangin na a tho lai te chuan in stratut lam ringot angai to thina nu panun angai to na sa thin em awangin a suang to na hi ani do keng kung reng mai na aban nu chuan ho ngalin sa ho chu lungrun em hian a en le a voicemail dongin a unaw nu chuan a cancer thu aron thrila Brandon chuan changlet lovin sa ho en a ediklat awangin a unaw nu dam lo po chu a ngai sakman lova mani chawa oma puitling film en chu anuna abetlat to ani bermai Brandon chu a tho puitenen party na muna kalin nuam taka hun man antuma meiche pakhat nen chuan in chartharin Brandon chuan adu mel viau maya eli chuan a thian nu mel riat tirin zuchi hrang an ina eli chuan Brandon a chu kalo tha howang chetia hrilin Brandon chuan alo rem tia eli nen chuan hodunin hokonga chuan nasadeu takin anin stratuta Brandon pon leingai lo meichia tong ve in a hlim ve hle Brandon chu a ina ho in thom a hreta a thom hriat na bathroom lam chu pan ngal vatin a ina chuan lut ru an omni in alanga tu po lut ru sela vuak thuk top tumin an ve a ina lut ru chu mu in a unaw nu cc alo nia a unaw nu chu in bualin Brandon chuan akal san ngal vata a laptop chu phorin puitling film chu a en le a unaw nu phone mang thom chu hria in a bial pa hi a bia a unaw nu chuan a bial pa hne na then lo ram tura lo ngenin Brandon chuan alo ngai thave renga ngai zong anei ve lo awangin a unaw nu boina chu a hrethiam phachi alo ani ber mai atu khuwa awara cc chuan Brandon a hne na chuan a ina chen an dila Brandon po chuan lo phalin cc hi barvela azai thina zai thiam ni in zai tura som tu anei thu a unaw pa hne na chuan an hrila Brandon chu azai en ve tura somin Brandon po chuan a en tur thu hrilin cc chu alom viau maya dam lo thimai tur ani to awangin Brandon hian a unaw nu chu ti hlim ve shram atum bok Brandon a chu a thian pa David chuan zan lamaleng chuak turin an soma Brandon chuan a man lo thua changin a unaw nu cc zai en angai thu an hrila David po chuan som luingam lovin an bulakal ve chu an tuma Brandon chuan cc chu troi om atum ve bok zana nia Brandon chuan anaw chu troi omin cc chu thatakin ziah a zai zo nu chuan zu in hovin Brandon chuan akal san zewa David chuan cc chu chain angai zon mel viau maya cc po chuan lo hnar thei bik lovin David nen chuan anin mel dan adik to lova
Brandon chu an bula lo kir le to in CC le David omdan chu a hrathiam ve veka an hokonga chuan in kesin Brandon chuan a Sawisel theih bik lova anaw le a thianpa chu in stratutin an thom anat ema wangin Brandon chuan an bula om ve reng chu hre om ati a in soizoi turin an in chu a chua san ngal vata a in soizoi zo nu chuan hole in mut mai an tuma a khuma chuan anaw kharon kalin Brandon chu aron ku a Brandon chuan lo ngai thei lovin CC chu a room atrangin a chua tira CC po chu chuak ve maiin a ulaka hian alapang chang ve ani ber mai atu kania Brandon chuan a hna chu thokle to in David nen chuan an ti duhna David chuan a fapa lo bia in Brandon chuan an computer then khat virus awanga a boi thu an hrila saho en nan an manna sat ema wangin an call amumal theilova an computer chuan tuarin a boi phata ani zanania Brandon chuan a thian nu Mariani chu len chua puin Mariani hi pasal then hlim hlol ania Brandon chuan nu pa in kar bo ruak vel a hriat thiam lo thu soin nu pui nei po a chak lo thu an thrila nei hleilo ngei hleilova om chu anuam berti in a thian nu chu ati puya Mariani nen chuan hotlangin Brandon hian adu rutlata duru viau ma se engma hril ngam lovin mei chelaka hian azak zum ani ber mai Brandon chu ho in a in bol faya in bol pa chuan vai ngal charin a unaw nu chu aron lut thuta Brandon a chu phokin a chuak le ngal vata Brandon a chuan anaw chu va mu in akam khat tlaka ka in mi pat mei chiat lai min ron en thlato reng su tia hrilin anaw chu a khek tuara Brandon chuan bathroom lu san le in CC chuan a laptop an khoisaka Brandon chuan video call velin nula chi hrang a si ke pui thin ti hre chuakin a u chu arap viau maya Brandon chuan anaw chu ram hule in a laptop chu ada thangal vata CC chuan lian san dain Brandon chuan a puitling film le a laptop chu pai ngal dain mania in englo chu sim atum ve bok Brandon chuan Mariani kha mule in Mariani pon alo du ve thova an pani chuan hotela kalin Brandon chuan an hel nuai popa Mariani chu stratu tumin Mariani chuan alo du big mi lova Brandon la alak lo to si Mariani a stratu theilo ta ka chuan no chizuar pakhat chu kholin a in hrikhale ta ani Brandon chuan TV enin a khuwa a har viau maya anaw chuan ron po in ei chak anei le nei lo an zota Brandon chuan ei chak anei lo thuwa changin CC chuan David kha ko sak turin an nge na Brandon chuan David chu hnai to lo tura hrilin nupui fanaw nei ani thu an hrila CC po chuan lo hrethiamin David a hriat chian lo thu an hrila an unaw chuan in stratut lam soidunin Brandon chuan anaw chu a haw hrepa mi pat mei chian a chungchang soi to lo tura hrilin anaw dam lo chu a zil ve ani Brandon chu leng chuakin bara zu a ina mei che pakhat chu chain zamo soipui an tuma chu nu chu a sexy theyang berati ti puin a thu soi hi soi vek chi po ani lo chu nu bialpa chu ron kalin a bial nu lakata in thiar film turin Brandon chu aron hrila Brandon chuan kalsanin bar danga meiche zon le antuma a meiche fiam nu bialpa khan ron zuin Brandon chu a soi sa hrepa meichia amamo ani chuan bial nu nei ve mai tura hrilin Brandon chu a kalsana Brandon chuan meichia a mu mai lo awangin tuai ho kalna thin bara chuan avakala tuai pakhat chu in MZU tirin Brandon hian hre pakhat ma anei lo ani ber mai Brandon chu anawin ron callin min ron lam roti in ashrila Brandon chuan anaw call chu ti topin bialnu anei miau lo awangin no chi zuar pahnih chu hotela a hruaya an pathum chuan in stratutin Brandon hian ngai zong nei dan a thiam miau lo awangin nula lei theih ho dor chu ngaya anei to bok Brandon chu rela chuangin a in lam apana
anaw kha a ho to ringin a man mo bok police lam chuan man tum an nei awangin rel chuang te chu an chu tir veka Brandon po chu chukin anaw chu biak an tuma khol alak theilo awangin a in chu a pan ngal vata in chu thlengin bathroom anaw chu a hmuwa anaw chu in ti hlum lo tumin Brandon chuan a boi pui ngal zunga anaw chu damdo in lama hruai ngalin meichi a boi pui luata anaw a chan man lo trap ani CC chu ron har chuakin Brandon chuan thataka a en kol tur thu an hrila no chi zuar ho wang mai maya anaw a hruai man lo kha poyati in azat luata anaw vin anun na achan threla Brandon chuan khovela anei chun anaw chu thataka en kol atum bok Brandon chuan anaw chu ho sanin meichi awanga anaw angai sakman lo chu a in thiam lo viau maya pa ngai takanun mana meiche thatak ton ve to tumin no chi zuar ho ne na khun man chu du to lovin nun thar ne na hmalam pana kalzel atum bok